Thlirtute RC Official Channel atangin chibai kan han buk leh vek cheu a. Hei Pathian khawngaihna zarah hun tha Pi Remtluangi nen kan han nei leh thei tur hi kan lawm em em a. An inah hian ka thleng chho leh tawh a, ka inkawmna hmasa kha entuten in lo hlawkpui a ni tih kan hria a. Chuvang chuan comment na te kha kan lo chhiar vek a, a tha kan ti a, lawmawm kan ti a, i lo hlawkpui a ni tih kan hria a. Chuvang chuanin part one atang khan part two ti leh vat vat rawh tih kha a comment na khan a tam em em mai a ni. Chuvang chuan min ti phur em em a, vawinia pawh hei inkawmna hun tha kan han nei leh thei kan lawm em em a, i lo hlawkpui leh ngei kha kan beisei bawk a ni. Tichuan hei Pi Remi te hi sawi tak ang khanin an awmna lai kha kan han sawi lawk ang a, Durtlangah A ni a, helai vel hi eng veng nge? Kan awmna hi Durtlang Mual veng area chu nia mahse kan piah lawk saw Gosen a nia. Gosen Road MFM tih hian an rawn zawng hmuh deuh mai. Gosen Road a nih deuh ber mai chu. A nih chu aw, tikhanin Gosen Road MFM tih khan rawn zawng ula kal duh te lo awm takin Durtlangah a ni tih kha kan sawi nawn leh ni ta sela kha kha khawi vengah nge tih zawhna kha tam thei lutuk a, chuvang chuanin tikhan chiang deuhin in lo hriat kha kan duh a ni. Tichuan kan sawi tak ang khanin an rawngbawlna hi ni nga ni lai ni leh inrinni an chawl a, a bak zawng chu zing dar sawm tan hma ngeia thleng turin an duh a ni tih kha kan sawi nawn leh law law ni ta sela tha nge. Aw Purem enge I buai em vawiin lampang te. Vawiin chu inrin in a zingah te kan bazar ve lawp lawp a chhungpui nu nih chuan maw. A nih chu. A tih tur kha tam duh a tiraw. Khan kan lo kan inkawmna kha i lo en i lo thlir let ve reng reng em? A tir kha chuan kan thlir a mahse kei hi ka midang dai tak ngang hi ka nia. Ka ka thusawi youtube an dah te hi vawi khat mai ka en let ngai lo ka zak tlat a maw ka en let vak ngai lo ka zak tlat tumah pawm lo mahse ka zak tlat awm ve thei lawm tawh kha kha anih chu nia a lawm awm khawp mai tak tak ana kha kan han en let a comment te tha a thlir tu te lo tam bawk a hei vawiin nia a hmasa khan kan inkawmna hmasa khan kohhrana an luh lehna a nih ber ang chu Presbyterian kohhrana an luh lehna kha Pathianin na taka kohna kha kan han ngaithla kha a ni a. Vawiin nia chuan khami tlem azawng hriat khami atana kan sawi zawh chiah loh han belh leh ngai hriat kan duh lai te kha tawi te zawh leh zawhna kha kan siam nawn leh lawk dawn a. Tichuan a bak chu eng emaw zawhna pawimawh tak tak kha pathum pali chu kan inzawt hman turah ngai ila. Subject khat ringawt pawh hi a sawi chhung kha a rei a. Chuvang chuanin eng pawh ni salangin a dangah kan peng lutuk hman lo a nih pawn tikhan kan ti chho beuh beuh anga part one two three tih te pawn kan siam chho turah ngai mai ila a tha nge. Kohhranah in han lut a Presbyterian ah i han lut ah khan nang i chanchin bik a kha kan hriat kha a ni mai a, fa i fa te chhungkua te khan eng enge an ngaih dan tih lai te kha hriat zui kha ka chak deuh a khalai kha min sawi sak leh phawt mai teh tiraw. Nia kan bul kha kan tan kha thar kha ni ta maw? A chhan chu kan fate kha khami kan pawl sikul ah khan kan lo tuh hneh ve tawh an kal a chuan leh Pathian thu a kha kan lo tuh hneh ve tawh bawk sia chuvang chuanin zawhna kha a tam ta lutuk a maw? Kan kohhrana kan han lut hlim kha kan fapa te ka fanu te pawh khan Isua ka nu Isua hi a hma khan khawiah nge awm tunah eng ati nge kan in sawi leh tak chauh si in van sawi har ve te an tia maw khawiah nge a awm a hma khan eng ati nge kan neih ve loh a chuan a nih leh eng ati nge Kristian kan nih ve tak na chhan an tia maw khang zawhna har deuh deuh chhan tur pawimawh deuh deuh khan an rawn siam thin ta maw tichuanin A nih engatinge hmain Sunday Sikul ah biakinn ah khuan kan kal ngai lova tunah engatinge kan kal tak chhan tih te maw? A nih Isua chu i enge tu fa nge tih te maw? Khawiah nge Pathian chu a nih leh i Lalhnam te aw khami Lalhnam Pathian kha leh i Kristian te Pathian chu eng nge danglamna? Khat ka zawhna kha puitling zawhna ang vek a ni. Naupang te mahni pawl hnih zirlai lek kha ni mah sela maw? Khati khanin hei kan lo tuh hneh ve citizen te kha an lo sawi nasa ve a tin kum nge kum nga mi lek a nih khan ka fapa Zela te kha hei sar lam kai te nula tlangval karah te pawh khan a lam thiam ve vek a maw? Khati khawp khan kan tuh hneh ve a ni. Zawhna hlir kha ni mai. Kha vang khanin i e heti chuan a tha dawn lo. Kohhran sikul an kal a ngai nih hi kan tia. Kan nupa khan mahse hun a tlai tawh si mi admission engkim Sikul kum chanve an lo kal tawh daih a, kum tawp lampang a lo ni tawh mah zawk a. Tah khanin kan fanu kha kha bul tan tur a lo ni bawk nen tichuan ih PC Girls Kohhran sikul a awm tih kha kan hre ta. Khanin an principal te hnenah kan pa nen kan va leng a, seat zawng zawng hi a full na rei tawh a, amaherawh chu Special case a ni. Isua kha engati nge tunah an rawn hriat thar ve chauh kha? Khalai pawimawh lutuk kha kan lo hrilh a ngai ni. Nu leh pa in hrilh bak kha Kristian nun kha a bul atanga zirtir an ngai. Special case a nih chuan tian Principal Pi Lalropui te kha leh zirtirtu te kha an chungah pawh vawiin hian lawmthu ka sawi nan leh duh ni sela. Tichuanin Thutthleng kha a hran pahin seat kha an siam belh ta. Tichuan kan fanu pawh chu an kal ta maw? Kan fapa pawh kohhran rimnam leh kohhran sikul nia kan hriatah khan kan kal tir chho ta. Tikhanin Sunday sikul an zu kal te chu maw nuam kha an ti lutuk a, min lo tam bawk sia. Awi Isua chanchin te kan zir ber Isuan beram te a lo veng thin a. Isaka chanchin an zir engatinge a pa khan Ngati nge mahni fapa tha a tum enge chhan thil zawng zawng kha zawhna vek kha a ni mai ni chhan sen loh. Khatiang khan bul kan tan chho a, Kohhran sikul ah a theih ang angin khatiang khan kan han hruai chho ta a ni. A nih chu. Khalai khan zawhna awm thei pakhat thlirtute atanga fiah lo deuh thei awm a kha Kristian awmzia han tih lai te kha I kha in awmna hmasa ah khan kan zuk dem demna lam ni lo sela khalai in kalphung kha hre lo tan chuan a bo thei dawn a. Chuvang chuan Kristian kha in lo inti ngai lo deuh tihna em mi tih lai kha? Nia, Kristian kha kan ni kan inti tawh si lo va. Bible kha kan hmang tawh bawk si lo va. Kristian labu kan sa tawh bawk si lo va. Tah khan naupang tan chuan a thar vek. Engatinge Holy Bible te hi Isua chanchin ziahna hi hmanah khan kan lo neih loh. A ngaihnawm tehlul nen ngatinge min lo hrilh lo va. Khang khan ni ta maw? A nih chu. Nia naupang tan chuan tiraw kha kha zawhna kha tam duh dawn hle in a lang a ni. E a ngaihnawm hle mai a. Tichuanin a nih leh khami i fate chungchang bikah ni lo deuh. Nangmah bikah pawh harsatna tam tak kha kohhrana i luhah khan i tawng i tawn kan ring deuh a. Hei tan sawi pawh nuam lo mai thei a, marawh chu sawi tur awm chi ni tih kha chu min han hrilh leh teh khalai vela kha ngaihnawm riau mai. Nia, Pathian min lo ruahman dan hi kan hrethiam lo khawp mai a maw? Kohhrana nia Kohhran Presbyterian sa ni si kha luh leh kha kan va chhuah avang khan luh leh kha har em em mai a maw? Engkim dan zawh kim a ngai a, inneih te hi dan khatna ve vein vawi hnih kan innei lo. Aw Lalchhungkaw khami dana MA dana kan inneih kha i Kohhrana kan lo luh khan an pawm si lo va. Dan khatna bawk khan kan inneih nawn leh a maw? Nia, ih khatiang khan dan te te kha lo tam sia. Tichuanin tin chu bakah nia harsatna ah chuanin a rapthlak khawp mai a. Ih Pathian thu avanga ih in nu thlakna tur kha kan hmu tawh ania han tih te maw kan tiang ang te kha ih a rapthlak a tuartu tan chuan rilru chuan a duh ve khawp mai a, ah dah bo rawh han intih chi te maw khatiang chi te leh tin ih sawi hi a harsa ang reng a amaherawh chu ih hun kal tawh ania kan lo hneh tawh sa vek a nih avangin kan pal tlang vek tawh a nih avangin tur te pawh ka dawng a maw tur kha ka dawng a mahse ka in tur chiah kha min han pe a ka in tur chiah kha ih ka fanu kha kha tur a nih kha. I insuh tih hi ka thinlungah hian chiang deuh ka hmai kha rawn tuam hlup a, a rimna khan a rim avang khan tichuan kan thlau ta a lo la nawi nuaih nuaih a tikhan khang te kha ka pumpelh a, chuvang chuan nia Pathian i ina vawiini min hruaina tur atan hian a hau tak tak a ni. Eh, a nih chu kawng a kawng. Aw, hau tak tak sawi vek dawn chuanin a a rap thlah lutuk a in awih lovang. Khatiang kha. A nih chu. I a nih leh khalai tur han tih laia kha eng emaw a finfiahna awm ang deuh tur i ti mai ang. Engtin nge hriat theih dan kha awm em? A ni ngei em tih laia kha? Aw, a kha kha chu Fiahna awm e. A that chu. Fiahna awm vek e. A no chupin kan paih ta maw? E aw a nih chu. Nia khalai kha han sawi zui viau kha. A rem lohna thil tam tak kha a awm a, i ti mai ang tu tu te maw hming te lam te kha ngai palh ang tih te kha a lo awm a. Mahse kha kha Josepha ang deuh khan i kan kawng kha lo bung boh ve a, vawiin nia Lalpana heti tak maia min han chawimawi emaw Pathian hnathawh lohna na tur leh Lalpana chhiahhlawh atana i hna min lo thawh tir pawh hi a bul kan tanna a hau tak bawk a, Lalpa pawh hi aa kan lo tuar chho chhuak chho ve ti mai ang. Hei hi a lawm ve ni hi ka ti mai. Thil mak hi min hmuh tir hnem lutuk a maw? A nih chu. Nia, Pathianin tun hun atana a buatsaihna che kha a nasa hle mai tiraw? Vawi thum lai ka dawng tawh alawm, kan rawngbawlna atang hian maw? Aw, nih chu. Amaherawh chu Pathian rinchhantu chu i ni mai ang. Ani bawkin i rinchhanna rah kha a hmuh tir zel che a niin a hria a, lawmawm hle mai. Tichuan a nih leh khalaiah khanin hei i rawngbawlna hi i ti mai ang, a remchang bawk a inlut chho nghal mai ila. Pathian a koh chhuah dan che hei tunah pawh vawiin ni thlengin rawngbawltu ropui tak ila ni a. Chungah chuanin Pathianin hemi i bul tan dan lai hi a ngaihnawmin kan ring a, ka ngaithla chak deuh a, khalai kha a rem ang angin min han sawi sak leh la tiraw? Aw a dam lo rawngbawlna bik ka kha maw? Aw aw. Nia i khatia Sangzakua sawmkua pakhatah i kohhranah kan lo lut leh ta kan chhungkua khan maw kan la bai khawp mai a, tawngtai te pawh kha kan tawngtai ngam mai lo va, kan pa pawh khan sawmkua pahniha Shillong-ah Ah, kan zuk zin a, khatah khanin kan hei Shillong hi ka pianna hmun a nia maw, kan unau pasarih lai kan piang a, ih kan naupan lai zawng zawng a kan awm ve thinna te nia. Tichuanin ih Shillong-ah kan zuk zin a, ka ni te ho te zuk tlawh te leh tin kan upa ber thlan hi kan haw san a, chungte chu I kum nga mi lek ka nih lai mi kha pasal ka nei a fa ka neih tawh hnu daih ah khan ka la hre vek mai ni. Kum nga mi ka nia kan haw san a ka u thlan kha. Khang te ka zu hai chhuak vek a khang te kha zuk finfiah ka duh a maw. Kan han kal kha in check up mai mai teh ang ka ka hnu do hi na reng mai kan tia. Khami kha i kan han in check phah i mi dah lung te awm a nih hi zai ang an tia. Tikhan kan han zai kan han zai ta rum rum a khatia kan han hriat chawp Tin, kawngna leh khatiang pumna kha ka lo neih ve thin avang khanin kan zai ta rum rum a, khami min zai hlan khan 92 kan pa pawh kha i koh nawn lehna tawngtai a ngam ve na chiah kua hniah kua khatah kan lut a kua hniah a tawngtai March, April thla bawr velah a tawngtai thei tan chiah aw aw chutah chuan Cross Hill tih theihna kha min zai Hlahna phuah a nia maw? Tikhanin khalai khanin a tawngtai ve theihna tan chiah kha kha hla testimony hla kha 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 a ni mai a ni chu hei Sailova sak kha maw? Min fan zo nge ka lai ril hi tih hla kha maw? Chuan a ni ta tah khanin i Pathian min zai lai zawng zawng mi te chuan in zai a nan tuar a an mang ang em em a kei te chu min zai lai zawng zawng khan Lal Isuan Bible, Holy Bible min pe maw? Holy Bible kha min zei chhung zawng zawng ka fanu Holy Bible hi i tan hian i hman lehna tur hian pek che ka duh a. Kum tam tak Holy Bible hi kal Holy Bible kal tlanga pa chi bai i buk lehna tur hian kawng hi ka zawng thin a mahse ka hmu i kawng remchang hi awm thei lo pekna hun remchang che hi en teh he an zei lai an zei che hi Keimah hian thil tih mak i Holy Bible ka pek duh avang che in zei tawk a nih hi. I natna kha chu nitin darkar tin second tin in a dam zel ang. I i kaw chhungah khan thil danglam bik ka dah kha a tia maw? Ka fanu i nih chhinchhiahna a tia. Ar thial hi zai phel ta ila chutiang chiah a danglamna hi a awm lo reng reng hei chu ar thial a nih hi tih tur kha. Doctor te pawhin nangmah en Kawltu tawh zawng zawng leh Mizorama doctor te pawh i theih anga tam entir rawh. Hetiang hi mihring kaw chhungah engtin nge awm theih lo zir ve rawh Sentea tha takin min pek sak a maw? Chu chu thil mak danglam ka rawn dah kha a ti reng a Pathian khan maw? Kan inzai lai chuan tikhanin zel ang deuh khan ka awm ta, hei min zai hei harh ka min min lak chhuah hnuah khan a ni ta nih chu maw? Min zai zawh vek hnuah khan tikhanin hei ka keimah chu ka la tawng thei chuang lo a tiang khan ka i Pathian nena inpawlna kha ka nei chhunzawm ta maw min lak chhuah hnu pawh khan tichuan mual lianpui maiah hian pawl hrang hrang hi kan lo kal khawm a chutah chuanin kan lo i kal khawm Pathian thu kan lo zir ho dawn a pawl hrang hrang kha tah chuan chumi kalkawngna turah chuanin lei khi chat hi lo motor za hi. Zanah chiah hian ka lo chuang ta a ni. A bul a ngaihnawm em avangin Holy Bible min pek kha kan sawi bul deuh anga maw. Chuah chuan motor zanah khan ka chuang a tah chuan kalkawng kha lo khi chat ta nih chu i meter sawm vel ang kha a lo chat hmuk a kan hma mite zawng zawng chu an lo dai kai hman a kan motor chuanna chiah kha a lo kai ve thei ta lo a kawng a lo khi chat vek a lei lung ten an vawm a mau ten thingkung te an keh ta pakhat mah kha i a a englo thei lo eh kan dai eh a thuk lutuk a a la in fill up thei lo nih chu maw kawng kha a khi chat kha a zau lutuk a tikhan eh motor chhunga chuang leh midang zawng zawng khanin tikhanin eh lung kha an rawn vawm lut thin a a khat thei sela thing lian pui pawh a intia tah chuan Pathianin nangmah khan i i zawh hmasa ka ngai min rawn ti leh ta chu heta kohhrana kan pa aia hmasa zawka hmahruaitu min lo dahna kha min Holy Bible chhiar pawh kha kan pa aia ka chhiar hmasa ka ngai, bul ka ṭan hmasa ka ngai maw? Chu chu i i ṭan hmasa ka ngai a, he kawng hi Bible hi i la eng i chhiar hmasa ka ngai min rawn tih avang khan tah chuanin kha kawng kha zawh rawh, a chhungah khan mi zawng zawng kha chuan tir vek la, nangmah kha conductor ah ṭang la, an rahna tur lai piang chu Bus bus driver hrilh la tichuan in rah tur apiang chu a lo in fill up vek ang kawng chu a lo phui vek ang a lei kha a rawn in ah fill up chho hnawh khat char char ang in rahna apiang chu chu conductor ah tang rawh min rawn ti chuan Pathian aw khan maw tah chuan kan han rap ta kal rawh driver nen kal rawh ka tia kan mi kan in dawr dang kha chu a tam lutuk a tawi zawngin sawi ta ila a ngam lo a ni a mawh zawng zawng ka phur ang motor hi a lo chhia lo khuar humah kan tlan nih pawhin Motor thar ka peng che ka lo ti ta a ni. Pathian aw ka hriat chian avangin chu chu kan zawh a ngai. Bible min pe dawn Pathianin. Bible min pe dawn a lak thuai thuai ka duh ka lo ti ta a nih chu. Tah chuan ka han zawh tir ta. A lo khat zel. Kawng kawng khuar khurum kha a rawn hnawh khat zung zung a, alkatra chunga kal angin kan kal tlang ta. Tah chuan mualah kan kal a, chuan in pakhatah kan lut a, tah chuan heti laiah hian Holy Bible ka keng ve si lo va. Holy Bible hi I ka la chhiar ngam si lo va, vawiin ni tanga chhiar turin khaw nge Holy Bible thar hlak hi kan dil teng an neih ka ring ka lo tia ni. Tah chuan Holy Bible dil tura i Bible kan zir dawn avangin Holy Bible ka ka keng si lo va, hetah hian kan dil teh ang ka ti ta. Kawngka ka va kik kha Isua nih kha lo ding ta nih chu. Nazareth Isua kha tikhan a lo ding ta, chibai ka buk a ke ka vuan a, ka darah min rawn Nem kang min rawn khai chhuak a maw? Ka fanu, enge rawn tih i tum? I thil tih tum chu ka hre vek, mahse min chhang rawh a tia maw? Holy Bible an neih ka ring a, hawh tur ka dil dawn ka tia. A zak zeh a ni, Isua khan Bible kha. Holy Bible hi i tan kum tam tak ka dah tawh. Mahse pe tur che in hun remchang a awm thei lo. Nangmahni lam in ral vek a ngai a. Holy Bible hmang tur chuan intlak ral vek a ngai a. Chuvan chuan tunah chuan Holy Bible hi i ta tura kum tam tak ka lo serh hran tawh hi ka pe ang che. I duh tak chu ka hnen atangin i la ang a ti ta nih chu. Holy Bible chu Isua khan a zak atangin min rawn pe a, a rawn la chhuak a zak zeh a. Holy Bible chu min hlan ta nih chu. Tikhan a tam lutuk a, Pathian thu kan zir a tikhan keipawh kha i na hi maw Keimah nena inkawm ka duh avanga zai hial ngai a nih hi. Chuvang chuanin thil danglam i hmuia ser awm rawn awm rawn pan kha kawk rawh min rawn ti ta. Ka hmuh helaiah hian a rawn pan a nih chu min zai atang khan min zai min nawr chhuah rual khan helaiah hian par a rawn awm thawt mai a nih chu maw a rawn pan a kha kha. Kha kha tuk zing i thawh apiangin a lo hil zel ang a, khami ang chiah khan I kaw chhunga zaina hmuam hma leh an zaina zawng zawng che kha hemi ang chiah khan hemi hi a entir na ania i kaw chhunga awm dan chu i hmui a pan kha chu chu khami kha zing i thaw pen a lo hil zel ang a khami ang chiah khan i kaw chhunga an zaina hmuam hma a dam dan tur a nih kha hemi hi a pan hi a reh vek hnuah i kaw chhunga an zaina hliam zawng zawng kha a dam vek ang a zai pawh zai ni tih pawh inhriat loh khawpin a hmaah i pum awm ang chiah in Ka bel, ka bel dam leh vek ang, a ti ta maw? In zai ka ni tih ka hre lo tunah hian. Ka taksa ah hian min zaina kha thui deuh hei an phel lo chauh ania la rei a, riat hnih kumah te chuan maw min zai teuh te khan thui deuh kha chu min lak chhuah chu a lo lian lutuk bawk sia. Chuvang chuanin. Mahse zai ka ni tih hi inhriat chhuahna hi pakhat mah ka la nei lo. Meat ka nei tawh lo, amaherawhchu mawm engkim ka duhin ka ei, ka kaw tha lo pawh ka nei ngai lo. Tin, rit ka chawi pawhin engmah ka taksa effect pakhat mah ka nei lo. Tichuan Holy Bible chu Lalpan min pe ta tang chuan ngam pa takin Holy Bible kha mi hmuah pawh ka keng la, ka lek lang ngam ta no. Aw, anih chu ngaihnawm thei hle mai a, ka lo dak leh doh doh thin a. Sawi leh zawk ka duh a chu maw. I Lal Isua a lo ding a i tia tiraw khalai khan i hei Lal a hmel ang hi i va hmu em khalai khan? Aw ka hmu vek alawm. Amah khan min kuah a kan inpawm alawm. Anih chu. Kan inpawm chilh thlap a maw. Ama tangah khan ka bei hle hle. Ka lung a leng lutuk a tunah hian khami zana thil thleng ang che khan ka la feel vek. Ka sawi pawh hian a in awm dan te min kuah dan nen min thlah kha ka ui lutuk a maw eh ka ngai vawng vawng a khami inzaina kha ka buaipui tawh lo Isua ngai khan ka tap thin ka lung a leng lutuk ka ngai lutuk a hei calendar vai ho ziah tam tak hi chu a ang lo ka tia maw mahse ang deuh khami ka khami zana ka hmuh ang deuh deuh hi chu a thlalak ah hian ka hmu thin. Eh lo ang ve tawk chu awm a ni maw? Aw ang ve deuh deuh khami zana ka hmuh ang kha maw a kut min rawn kuah kha a lum ham ham a maw hei hmangaihna leh khawngaihna cham khan a khat tawp mai ni min han kuah chiah chu kei khan ka pawm thlawp a maw a khami kha chu ropui tak a ni. A ni dawn lutuk a chak awm ve hle mai khatiang hun kha han chang ve thei la ho thin chu Lal Isua kha tak an tan a tuar a maw thi a khah engtik ni emaw chuan ka fa lo haw rawh tia min pawm hun tur te maw min thla lang thin a tuna i sawi lai khan ka rilru ah khan thleng khan a lo lang a ni engpawh ni se langin nia khalai kha ngaihthlak thui kha chah awm viau a tichuanin ih Pathianin kha kha a koh chhuah dan tan tirh che rawngbawl tura koh chhuah dan tan tirh che a ni chho turah kan ngai a tiraw khalai kha chuan rawngbawlna kha engtin nge i kalpui chhoh dan laia kha chhunzawm leh lawk mai la. Tichuan maw Kha kha sawmkua pahnih a ni ta. Khat atanga kan hawng kha maw? Kei chu chutiangin damkawr leh engmah kha ka nei chuang lo ta nih chu. Hei inzai ka ni tih kha hriat loh reng Lalpan min tih dam avang khan engmah khatianga han pawt eih te han thak eih te pawh kha tisa pangngai kha ka pu vek kan han haw chho. Aw zai lo ang khan ka taksa chuan tikhanin ka dam hneh lutuk a maw Pathianin min tih dam avang khan. September July kha kha March thla bawr vel a ni ta. July hei tun thla ang chiah hi a kum sawmthumna khatiang ang chho ah khanin ka hman tan chu a ni ta. Mahse Pathianin tah chuan tihdam rawngbawlna kha khami July thla ah khanin kan hawn atang rei lo te ah min zei atang rei lo te ah khan maw i zan khat chu I ka pum ka pum kha a rawn na vak mai ni. Ka pumna hei rilna IBS an tia rilna kha ka nei thin a kum tam kum 15 chhung ka kawl a ni rilna hi maw. Khan doctor pawh an enkawl ngeina pawh an hre chuan an a chhohna in min chiu leh a i khatiang maw eng nge maw sang deuh deuh khan maw a ni mai a enkawl vak ngaihna kha min hre lo va i khan Tum khat chu khami ka pum rawnna kha ka ril kha ka vei lamah hian a so ta thur mai nih chu. A pawng thur a he lampang chu tia han hmeh pawn a ruak ang khawp mai hian ti hian hei a thawl deuh hul a, lehlam pang hi a rawn pawng thur a ka pum kha maw. Chuan e ka tun tum ka pumna chu ka tuar chhuak zo dawn lo nih hi ka tia kei pawhin. Chuchuan a rei vak kan u Sangpui hianin Damlo tawngtai thin a nia, kan u nia chaw chuan i i hnuk chah thlengin ka vuan ang che, ka awmpui tlat ang che tia khami zang khan ka tawrh chhuah ka ring lo deuh a maw hi pawh kha ka rilru chu fim reng a, ka tawng chhuak thei tawh lo va, ka pumna lutuk kha maw ka che thei tawh lo, pum nan tal an tal a tih te hi chu la na tawk lo ka ti mai kei chu ka practice keimah a ka experience ah chuan maw a chet hian ka che thei tawh lo re re tikhanin. Ka kha hi rawn chih ta tlat mai a, chuan kan u khan Remte, Remte i chingam ka thial tir ang che, tia tuilum te khan va la ti khan an tia. Chingam kha a lo thial theih miah lo kha rawn chih tawh kha chuan khang ka mittui kha a tla zawih zawih a, ka tawng chhuak thei tawh lo nih chu. Tawng chhuahna hlut zia hi Lalpan min zirtir a nih chu maw. Ka tawng ri chhuak thei ta miah lo a ni. Tawng chhuak tura hmui ka lei che tur khan chakna ka nei tawh lo. Tiang khan ka awm ta tah chuanin kan u kan pa te khan kan pa ka bulah thu reng bawk a, ka fapa thu reng bawk a, ka nau te ho khan ih tlemin zanin chu kan eh tuar chhuak kan serious reuh mai tih khan then leh rual kha ka thian bik te leh eng emaw hnaivai kha leina te kha an ko turin an kaltir vek tawh a maw? Tiang khanin khatia ka awm kha. Ka mittui hi tla zawih zawih a, chuan ka tawng chhuak thei tawh si lo va, aw tu tu nge kan ko ang an ti a, damdawiinah pawh kal tih mai awmzia awm tawh chuang lo tunah chuan tia tikhan ka serious tawh em avang khan khatia ka awm laia pumna lutuk che thei tawh lo mittui luang zawih zawih ka mittui kha u Sangpui khan min hru a hru char char mai a, chuan khatia kan awm a kan buai lai khan kan in chung kha rangva nia maw Dawrpui veng tharah kan in sak kan nupa kan sak ve kha tah chuanin Kan in chung atang hian eng a lo chhuak ta nih chu. A lo chhuk thla ta nih chu eng kha. A rawn chhuk thla hei ni chhuak ang khan zung nei khan a rawn arh thla zel a, khami eng lo chhuk thla zel kha ka pumah khan a lut ta pup mai nih chu. A ri pup mai a maw? Ka pum khan ka lum ta vek a, ka che zawk keimah kha, ka phu zawk mai nih chu. Chuan kan u Sangpui nen khan kan en dun reng, kei chu ka mit kha Khap pawh kha ka khap mumal pawn ka hre tawh lo tikhan ka en reng a tikhan khami eng lo lo chhuk thla kha maw chu enga chu healing power a lo nia tichuan u Sangpui nen chuan ui a ri ta pawp mai pum chhunga lut a tia au ta khan a au ta kei kha Ka rawn ṭe ta ṭhawt mai nih chu. Tah chuan ka rawn ṭe ta, tah chuan min kai tho rawk zei zirin ka la ṭawng thei chuang lo. Zei zirin ka tia min khan ka ban pahnih la, min ti ding rawh u ka tia, min han kuai ding ta, ka hnung lamah ti khan a ṭhenin a rawn dawm a ka ke te kha ka dinna turin an rawn zut a ti khan maw keimah ka chakna in ka ding thei tawh lo va. Tichuanin min han sawngbawl ta chuan ka ding ta, tui ka dil ta nih chu. Tui kha no thum kha thaw miah lovin ka in ta nih chu. Ka in zo chiah kha chutah tui ka in a ka in zo a lo ka rilru a lo lang leh chu mawng i mawng tam kha vawi thum va tawih tawih in zuang rawh tih hi lo lang leh ta ka thinlung ah. Chuan tui ka in zawh chuan mawng tam kha vawi thum kha nasa tawk theih pa tawp a chak khan ka mawng tam vaw tawih tawih khan kan tum a nih chu. Ka ke khan ka mawng kha ka han hlap a nih chu maw khatiang anga tum phat ti leh dawn pawh ka thiam tawh lo vang. Chutah chiah chuan chumi ka ti zo chu taksa chetna min rawn man ta a nih chu. Ka chhungte tumah taksa chetna nei ka hre lo kan u kan chhungkua kan unau ah pawh maw. Taksa chetna kha khatiang khan kan chhungkua in kan la dawng ngai si lo va. Tichuan taksa chetna kha a ni tih pawh ka hre lo. Taksa chetna nih khatiang khan ka sawi chhuak thiam lo maw? Ka chang ngai lo, ka chhungte pawn ka engtik lai hmang kan chang ngai lo i khatiang khan. Tichuanin awi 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 mak a mak mai khan min han theh vir ta nih chu. Chuchuan min han theh vir ta Bungbel te kha khang lai chuan chhuar a rem thet thut tle tak takin kan nawt a kan rem hun lai kha nia bungbel tam tak tak mai kha kan han rem tlar khang zawng zawng a tla thla ta ur ur mai te khan chuan kan pa kha zai rawh ka tia zai zirin ka la tawng thei chuang lo chutah pawh ka kha hei ka lei kha la khawr tlat a maw kan pa kha zai rawh khuang vaw rawh ka tia chuan kan khuang tawng tawh deuh mai kan in eh tun hma kan hman thin kha ah a zuk la chhuak a ti khanin Isua i thu ka ngaihtuah in tih kha Isu i thu a tia tikhan min nuih bawk si ka awm dan kha khatia thi tur ang maia awm tawh maw rilru ngui lutuk a awm tawh kha ka en ka tak sa kha a inlet ta thawk mai nih chu boruak dang khan a ka ngaihtuah in a tia tikhan Isua i thu ka ngaihtuah tih hla kha a sak ka ka taksa chen a kan hla sak hmasak ber a ni ta maw tikhanin ih a sa ta tikhanin a thenawm kho an rawn tlan kan pa hnenah khan kan inhnuai kha midangin an luah maw eh a mawipui kha kan nu hi engtin emaw ni awm hei a ngaihna pawh ka hre lo a lo dawh ve tawp mai teh u lo i lo inveng ve ro thil tla tur kha te a ka tum na men lo nasa lutuk a ka tum nasa lutuk a maw tikhan ka zuang tawk tawk ta mai ka la sawi hleih theih bawk si lo a ka awm dan pawh kha ka hre bik lo chutah chiah chuanin i ka fapa hian ka nu i hah lutuk ang a tia Zela hian maw naupang te la ni ta min lo lainat a nih chu khatia ka vir nasa ta lutuk kha ka thlan te kha rawn tla tawh a nih chu ka pum pawh kha I a lo phai tan ta nih chu a awm dan tur ang khan a lo in set tan ka ril kha a lo in siam rem tan tawh a maw tah chuan ka tumna lamah khan khatia ka tum kha malsawmna a lo ni zawk a Lalpan ka taksa kha a lo siam rem zawk a lo nia tah chuanin ka fapa Zela chuan ka nu hi hah lut tuk ang ka pa ka ka vuan dawn ka ka dawm bing dawn a ti ta maw kan pa kha chu zai zai turin ka la ti bawk sia tikhan kan chhungkua kha kan buai a nih chu maw a thenin zual ko an kal a an la rawn thleng hmawm si lo va. Ka thi dawn emaw tih khan. Thi mai tura an rin tawh che kha i nia tawh. Aw, zan i hnih tlaivar lo mai anga tih reng kha ka nih vang khan maw. Tah chuan ka fapa min rawn khawih kha, min rawn man tur bet tur kha current in a man ta nih chu. Current man ang chiah khan a ṭe ta ṭhawt mai, min khawih thei ta lo nih chu. Ka tihdam rawngbawl dan dawn dan chu. Tichuanin ka fapa kha tikhanin ka min khawih kha a ṭet current in min man a tia au ta nih chu. Chuan a pa kha a zai la ngai bawk si, ka la lam bawk si, ka la za ka la lam tui bawk si tah chuan Mapui a pa hi a nu hi man bet ve teh a tia. Ka fapa chuan chir a ti a nu ka khawih a, chir a ti a tia maw current man ang chiin ka awm. Ka hik vek a tia. A paih phei dawr a. Chuan ka fanu khan mi rawn man a tum leh ta maw. A nu ka khawih thei lo. Ka ṭek chhuai chhuai mai a rawn ti ve leh ta maw. Kan thenawm tlangval kha vala kha a lo tlan lut a. Tunge bengchheng ta nuai nuai bawk chu si kha. A tia ka thawmhnaw a rawn khawih dek a, a ka ṭek vek ka ren man u Remi taksa ka ren in a khat vek a rawn ti ta maw. Tester in nem tester in nem an tia tikhanin a han zawng a tester khan hmu mai bawk si lo va chuan tester khawnge khawnge an ten zawng a a tester a ngai lo a chiang e chiang e a taksa zawng zawng ka ren in a khat vek an ti ta. Tah khan mak a mak em em e chu khatia Current a ka taksa pum a khah a, tumah pawh ka khawih thei tawh lo, tumah min vuan thei tawh lo a. Ka lam hah kha ka hah ang ang khan keimah kha ka ding tawp a, ka din hnu pawn min la khawih ngam chuang lo a. A awm zawng zawng thenawm kha veng rawn tlan thleng vek tawh tun chuan kan in kan khat vek tawh a maw. Keimah khatianga an lo va pun ho te pawh kha mak tiin an rawn hawi hai tawh anih chu, ka boruak kha a dang ta sia. Tah chuanin ka thiannu Fa an neih loh avanga nupa intha then tawp kha fa nei thei lo ka ti mai ang chu maw? Fa kha an awt ve ve sia, an innei an nei thei sia then then tawp kha. A lo kawngka a lo lut sia, i chhul a kawi, i chhul a kawi ka lo ti nghal. Ka tawng hmasak ber chu i chhul a kawi tih. A chhul kawi kha ka va hmu ta anih chu. Tichuan a chhul kawi kha ka hmu a tikhan ka hawm ka hrawm ta nawk nawk a, aaa current man angin ka awm a ti. Ni pawh chuan Tikhan kan thenawm naupang te naupang nen lam khan kan in kan khat tawh maw? Tikhanin ka boruak kha a ring hei thenawm tan chuan a ring tawh a zan thil a lo ni bawk nen khan maw? Chuanin kha kha kan thenawm nau kha tikhan ka ka va vuan leh ta chuan ii ban tliak tawh hi I ban tliak tawh hi an zawm dik lo a ni hi, khawnge kan siam tha ang ka tia, ten a lo in bawh pelh deuh va maw, a lo in a lo dam hnan a, kha kha chumi zan chuan ka siam nghal a nih chu pelh kha dam hnan daih tawh kha. Khati khan khup na te, hei pum na te, bawk awm te, khata lo kal ho kha chu ka khawih nghal vek ti khan ka kutin ka mit ka thlarau mit khan min hmuh tir nghal vek a an natna lai kha ka ka khan a rawn puang ta zel a ka ka in a rawn puan khan ka hre ka ka in a rawn puang hmasa ka hre hnuhnung zawk ka ka kha Lalpan a rawn hmang ta zel a chu chu an natna ti khan ka puang ta zel a tiang khanin Min tawngtai sak tu ngei pawh chu i kawng hi a van na em em ve hei i kawngah hei thabet a awm a nih hi hei slip disc a awm a ni tih ka ti a. Ka mi zan ta slip disc te kha khang hun lai khan an sawi pawh ka hre ngai lo maw. I phuah chawp pawh ti mai tur. Aw ka phuah chawp pawh ti mai tur khan ka sawi ta zung zung a ti khanin maw. A hming a hming lam nen khan. Aw hming nen lem khan a medical term khan tiang khan. Khatiang khan aw a nih ka natna a rei ka kawng natna a rei lutuk ta tia min tawngtai tu zawk pawh kha khan ka tia khami zang khan dam lo rawngbawl kha ka tan ta a nih chu. A nih chu. Mahse ka hmang ngam ta mai lo va. A chhan chu kan nun keimahni khan kan zir ta phawt a nih chu i kohhran dan kha dan leh dun ti mai ang. Chuan kan pa pawh hian Kohhran ho hnenah a puanna chuan kan inah te khan lengkhawm te kha kan ko a, kan sawm a maw? Kohhran upa te an lo kal a, kan inkhat khan kan zaikhawm a nih chu maw a hnu te pawh khan. Tichuanin Kohhranah hian engmah chanvo pakhat mah min pe suh u. I member thar angin min lo min min treat rawh u ti ta. Kum thum kan zir a nih chu Kohhran a awm dan kha maw? Tikhanin kalphung leh keimahni pawh Kohhrana kan insawh ngheh a, kan beh thlap, kan rilru pawh a dam thlap, kan bai tawh lohna tur khan Evangelist chi hrang hrang kan nupa in zai rawngbawlin kan awm a. TNT ah ten thla li ka va awm. Kha an buai tan tir lai te leh a harsatna chi hrang hrang an tawh lai te leh enge bul an tan tir deuh maw khang vel te khan puan thuah tel meuhin nu ber kha. Ka va riak lut a nih chu. Zai zai rawngbawl in ka va awm a. Thalai ho zingah zaiin aw tiang khan ka awm a. Kan in kha khan an rawn lut ve ham ham thin a. Pu Sangkima te nen pawh kan han zin ho va. Khaw hrang hrangah Champhai te Saitual te hmun hrang hrangah te kan kal a maw. Tiang khan bul kan tan a Evangelist chi hrang hrang kan zui a. Tichuan chumi hnuah chuanin Pathianin tawk a ti tauh a niang chu. Sangka zakua sawmkua panga July thla tun thla hi ka birthday thla a nia. Tichuan July ka birthday kar takah khan i West Phailengah hian i Synod Revival Director Reverend Lianhmingthanga hian crusade a nei a. A crusade nei kha kan nupa hian kan nupa in nupa hian follow up chhunzawm rawh a rawn ti ta thut mai nih chu. Tichuanin inring lawng pawh awm lo khan chuan keini pawh ni kan kum thum chu kan zir kan zir ve tawh maw khami hnu khan Pu Lianhmingthanga khan min rawn tih tak ah chuan kan nupa in nupa zela rawngbawl a kal thin kha kan nih avang khan tichuanin kan nupa khan West Phaileng ah kan kal ta kan zuk zui ta Pu Lianhmingthanga hawng a kan nupa in follow up chu kan ti ta maw kan nupa in kan zai dun a tikhan tichuan chhun chhunah damlo kan kan thin a nih chu rawngbawlna kan nei a i hospital ah te inah te i rawn inkhawm ve leh veng chhunga damlo chi hrang hrang kha damlo kan in ka va tawngtai kual thin ta nih chu tia nikhat chu an hospital ah khan i hospital tila PHCC nge aniang aw ka tia ka hre chiang chiah ta lo a hospital ka ti mai ang aw lamna chuan tah khanin Damlo kan va kan a, tah khanin ih khutah khawthlang lampang tlangval hi ih khatia kan pa te room hrang hrangah ward hrang hrangah khan an kal darh a, kei hian min pawt ding ngar ngar a khami room pakhat kha ih ka va kal ta, pitar pakhat te hi kum 78 vel chu nih ka ring a, kum 80 pawh a tling tawh mai thei a, tar tak sam a engkim tar vek tawh ih zangkun deuh deuh te hi tiang ho la kal te hi lo tap keuh keuh a maw. An retheih dan kha an rethei em em a ni tih chu an thawmhnaw atang khan a hriat a. An puan sin te kha thil hrukna pawh hian kan hmang duh ngem aw tih kha a ni. A tla hliau mai maw? Khatiang te kha a ni ta. Chu Peter lo ṭah hla chu kan ngaithla kha ka va pan kha. Mama chu a kal ta chiah mai tunah engtin nge kan u leh naute kan ko ang a tia maw? Lo ṭap keuh keuh ta a fapa. chungah khan a kut a lo nghat a. A lo tap a, Ka pi, a kal tai tih kha eng nge? Mama ka fapa a awm ta lo, a ti a maw? Tichuanin Malaria PF leh PV leh Tetanus ina a tih buai a, Tetanus ina a pawhkawm A khup kha tia a lo tawm reng mar thei lo kha nia maw? Khami a khup marah khan a lo a la a kut te hi a lo nghat reuh a tap a, tunah khan a kal chiah hei a mar a awm ta lo a tia maw? Tah chuanin kei kha ka kaw chhunga Lalpana tihdam rawngbawlna healing power current hmanga mi rawn pek a kha a rawn chhuak ta zawk mai nih chu chawp leh chilh khan Khumah khan ka zuan kai lai pawh ka hre lo. Ka zuang ka khawh zawk a. Tichuan kha tetanus ina sakawr ek hrik ina a lo pawhkawm vek tawh kha ka hmet ta ti khan ka zut a. A thluang a mawngah khan sawt a rawn ti a rawn thaw sawt a. A mar ta nih chu. A mar ta vek a tichuan a a hmui te hi a var er uar a hei hei a enkawl tu kha pitar kum mit pawh meng hriah mang tawh mang hlei lo maw mit khaw mu mang tawh hlei lo khatiang tar tawh tak te kha a ni bawk a a hmai a a hmui te kha a var ir iar a tiang khan a mit te kha chung lam en a var vek kha ania khap bawk khap lo maw mit a mit en ngai en reng kha a ni ta chu chu a hmui kha ka zuk nuai a tikhan ka zuk kham a nih chu thawkna ka zuk pe a nih chu tikhan ka zuk pe a chuan ka zuk nuai nawk nawk a lungah te khan ka zuk tia chuan a mit kha ka zuk khawih a Pathian thu Lalpa thu lo thleng ang zel khan Lalpan hei ti hian ti rawh a ka ka ham te chu awi tun hnu hian engtin nge ka tih theih ka ti Pathian atang loh chuan a theih loh sawi fiah lo mai ang a rei tawh bawk sia i a natna kha maw tiang khanin I a mit kha Lalpan a mit kha nuai rawh, khawih rawh, ti zawng hian nuai rawh, ti zawng hian nuai leh la tih zel Pathian thupek lo thleng ang khan ka khawih ta zel a, a rawn khap ta. Tichuan a ka pawh chu Hallelui ti rawh ka ti a, Hallelui rawn ti ta mai. Oi, a nu lawm lutuk a, Bawihte, Bawihte, i lo nung leh maw, i lo nung leh maw tia tikhan Bula mite chu rawn tlan khawm ṭak ṭak kan khat vek tawh ka thawm aṭang khan maw ui rawn nung leh nia an rawn ti ve ni pawh khan maw ah Tiang khanin chuanin i ka kai tho a khumah khan kan ding dun ta. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se ti rawh ka tia. A ti ta zel ta. Lalpan min ti dam Lalpan min ti dam a tia ni pawh chu au ve ta maw. Au chhuak ta vak vak a khumah khan a ngaw rawh khum hi i i kan chuan chhe palh ang ka tia. Chhuatah ka hruai thla a ka kai thla a. Kan thawm atang chuan a ring lutuk tawh a kan thawm kha maw. Room leh uat leh lam daih atangin a kan pa te pindan leh lam daih a a pia awm kha an rawn tlan a tlan in an rawn tlan lut ta. Eng boruak nge lo thleng eng nge lo thleng ang tia khat atang khan tihdam rawngbawlna chu nasa takin chak takin ka tan ta nih chu practical in maw. Kha ani pawh chu lo nung leh te chuan doctor te chuan He pa hi an a harh amah kha unconscious a awm sa hrim hrim a nia. Rei tak unconscious a lo awm tawh kha a nia maw thla hnih thla hnih thla thum deuh thaw a ni tawh awm e. Kha kha chu a pi a nute chuan mar chu vawn vek a a mar kha awm ta lo ve a ti chiah kha a nia. A la rei lova mar a awm ta lo tih tan kha chu maw hun kar zim te kha a nia. Chu chuan damna a chang ta tichuan an lawm khawp a ih doc nurse ho an lo tlan khawm a nurse ho khan Hei hi kan nghah a ni. He pa hi chu a damna tur chu Pathian mite. Khawvel doctor, khawvel thiamna leh khawvel damdawiin a damna hi kan hmu lo. Khawiah damdawiin tha pawh kal se, natna a ngah lutuk a. Dam i chuvang chuan Pathian thu vang lo chuan an doctor ngei pawh khan mi hlim lo kal se, thlarau mi deuh lo kal se chu chuan an tawngtai anga a harh chhuah theih mai ka beisei a lo ti ve ro va doctor pawh khan maw chutiang chu nurse ho khan min lo hrilh ta tichuan an ni pawh chuan chhuak zui ve nghal. Umm a nih tak chu a ngaihnawmin a ropui thin hle mai a, engpawh nise darkar dawn a lo ni leh ta a, kan duh tawk leh phawt mai ang a. Vawiina a pi Remi nen kan inkawmna kha tisa leh thlarauah in lo hlawkpui leh ngei kan han beisei a, Pathian rem a ti nih chuanin kan la kan channel ah hian kan la tichhuak zel turah ngai ila a tha awm e. Min lo thlir sak avangin in zavai chungah lawmthu kan rawn sawi a ni. Zavaiin mangtha muttui vek u.